New Delhi-a hnathawk a awm Thenzawl Field veng nula Lalruatkimi thihna chungchangah Delhi Police te chuan rinhlelh thilah thu zawhfiah turin mi panga an la tawh a. A thih chhan chu a ruang en dik a nih phawt loh chuan tun dinhmunah chiang taka hriat theih a la ni lo a, a rinhlelh awm viau thung nia sawi a ni. Social media-a a thihna chungchang kan hmuh danin a Mizo puiten an sawisa hlum tiin kan hmu a. Mahse, a thihna chungchang hi sawi chian theih chiah a la ni lo tih kan thudawnna Pu PC Lalremsanga, Ramlai Post Editor chuan a sawi a. Delhi Police te chuan a thihna chungchangah hian hnuchhuina an kalpui mek a. Nula Lalruatkimi hi Thawhleni tlai daruk bawr velah khan Delhi-a an inluah thi a chhar a ni a. A thina kaihhnawihah hian mi panga te chu thu zawhfiah turin an la a. An zingah hian Mizo, Manipuri leh an inluahna neitute pawh an tel niin a sawi a ni. Kum 26 mi Lalruatkimi, a thiante leh a chhungten Tetei tia an koh thin hi Delhi-ah hian hnathawkin kum hnih vel a awm tawh a. Tuna an inluahna New Delhi chhim lama mi Munirka-ah hian kar khat vel chiah an la khawsa thung a. A thihna chungchangah hian a chhungte chuan postmortem result a chian hma chuan sawi theih an nei loh thu thudawnna chuan a tarlang a. Chutih rualin a thiante nena buaina an nei danah hian a ruang an hmuh dan mahni intihlum a nih chu rin a harsa deuh a. A ruang endikna report chu an ngaichang mek a, result a zirin thubuai theh luh a ni dawn em tih chu a hril dawn tih an sawi a ni. Tetei hi a hnathawhna a North East mite leh Mizo thenkhat te nen in inluah tawmin an khawsa thin a. An inluahpui te hi hmun dangah an insawn chhuak a. Inluah man atana pawisa an inbatsak chu a pawisa faia inpe lovin a inluah tawm thin te hian Tetei hnenah hian a bungrua ang zawngin an pe a. A inluahpui te chuan an bungrua te chu lak let an tum leh a. Tetei hian an pawisa ba chu an pe phawt a nih loh chuan pawisa lak a rem ti bik lo a. A thiante hian an vau zui ta nia sawi a ni. Tetei hian a thil tawn hi a pa hnenah pawh a hrilh a. A pa chuan intihbuai a tha ngai lo e, an bungrua pawh chu lo pe kir leh rawh a lo ti a. Tetei ruang an hmuh ni tlai dar thum rik hma deuh khan a pa Thenzawl a awm chu phone in a bia a. Hemi tum hian a pa hnenah hian a thiante chu amah hmu tura an kal thu leh mipa thiante an rawn hruai thu te a sawi nghe nghe niin thudawnna chuan a tarlang a. Darkar thum vel a liam hnuah Tetei chu inawk hluma hmuh a ni ta a ni. Social media thu post darah Tetei hnar leh a ka ah te thi a chhuak reh thei lo tih kan hmu a. A hnar chu la puaiin an hnawh ngei mai a. Thi chhuak reh thei lo tih lai tak hi thu dik a ni em tih erawh chu hriat thei a ni lo niin thudawnna chuan a sawi a. Pawikhawihtua pute chu police ten an man vek tawh tih chungchangah hian Thu zawhfiah turin mi panga te an la tawh a. Thawhleh ni tlai khan intihbuaina chu a thleng ngei nia sawi a ni a. Tetei hi sawisak hlum a ni em tih hi hriat chian tum ber a ni ta mek a. Delhi atanga thu kan dawn danin forensic report chu he thu buatsaih lai hian ngaihchan mek a ni a, a chhuak har tawh lo tura ngaih a ni bawk a ni. Thudawnna chuan Tetei ruang hi vawiinah postmortem a ni hman lova, naktukah an en dik hman angem tih a hriat thei loh bawk a, Mizoram a rawn thlen theih hun tur a chiang lo. A ruang hi Thenzawl a thawn tur leh he vanduaina thleng kaihhnawih a buaipui ngai te chu Delhi Mizo Welfare te chuan an buaipui mek bawk a ni.